ka channel a hian Thawnthu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka Naupang Thawnthu chi hrang hrang ngaihnawm tak tak ngaihthlak tur tam tak oma adang tam tak ngaihnawm tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan Thawnthu ngaihthlak tur chu Blue Mountain a lal FANU PATHUMTE ti ani man la hian lalpa le lalnu hin oma fa an nei the lova chu chuan an ril ru atin em maya chu bang chuan an hlim nei the lova ni khat chu lalpa chu an pin dan veranda adingin apia lama phaitwal omna zau tak mai chu a thlir wang wanga ma se chu ti chung chuan hlimna anei lova a chan po a hunte alo top huna ai o tu tur an nei si lo wangin chu thil chuan engthil ne lo thlangang ti ngai tua tirin ati boy hle mai ni chuti angai tua adin reng lai chuan pitar kuddo hi lo kala chibaite aron buk pa chuan lalpa chu engwanga hlim lo mel punge ani ti te aron zota lalpa chuan ni thatak inie ma se engkong mai mun pui thei lawang chuwang chuan hril che mai la omzia om chuang lawang atia pitar chuan chu karing che alove van nei na alo thlan don chuan thil tlem te chau angai thina nia lalpa hian alal ram la en kol tu tur le aro lua tu tur angai tua chungchang anei lo chungchang angai tua ni hi ma se chumi wang chuan ilungai angai to lowang lalnu chuan FANU pathum a hringanga ma se uluk takin in en kol an ngai don ani kumsom panga antin hma lo chu pona in chhuatir tur ani lowang ani lo chuan vur thli lo tle in aron hroi bo de mayang atia hun alo kal le a lalnu chuan FANU a hring ta akum le a FANU dang a hring le a akum thumna po chuan FANU bawk a hring le ta lalnu le lalpa te chu soisen rollovin an hlima lalpa chu hlim hle ma se lal FANU te chhualo nana lal in kongkhar ven chu a thei ngil lawa an lo than len chho chuan an hmel thahlom em maya an tan chuan thil engkim hi akal fu vek maya an hlim lo na om chhun chu Naupang te dang anga pon an chhuah ve thei lo chu ani maya an nu le pa te hnela po chuan pon a chhuah ve chu an dil na samai thina ma se ang poin dil ma sela an zawaya kumsom panga an tlin hma chu an chhuah an phal lo bor mai ani ni khat chu lal FANU te zinga Naupang ber po chu kumsom panga alo tling trep to a chutia chuan chuti huna chuan lalnu le lalpa chu anin khal chhuaka lal FANU te chuan tukver bulatang chuan ding chung hian an thlir thap maya ni chu a eng moi hle maya engkim mai chu a hring moi hle mai ani han len chhuah nan chuan ni nuam tak ni in chhuah chu an chak ta em maya an chunga engpo lo thleng don ma se chhuah tho chu an dua an pathum chuan deng tu hnena huana an len chhuah phal turin an ngen char chara pon lam lumnam hmel zia le chutiam taka ni a sat thata wang chuan vur atlak po an rin lo zia chu ama ngein en ve se an tia ani po chuan an thlira vur tla tur hmelin a hmubik lova chuwang chuan an chhuah don chuan chuak vat zok se tha in a ringa ti chuan minute rei lo te chaw an chhuah thei tur thu le ama ngein a chhuah pui tur thu a hril ta huana an chhuk vela chuan an tlan ton sek maya an mal chunga chuan pangpar te le hna hring te amoi an ti zonga piang an pom khom zela atopa phei chuan an pom seng to lova atopa chuan in chunga lutur chuan an kalta ma se an lu don lai tak chuan huan sir le lama rose par lian tak mai chu an huta an pangpar lo ho ain ale tam takin amoi jok boxi chuwang chuan chu rose chu an nei ngei angai ani ma se lo tura an kun hniam lai tak chuan vur chu chat tak hian aron tle pheya lal FANU te chu a hruai bo ta dei maya arampum chu lal FANU te bo wang chuan lungai takin an oma lalpa chuan bek in zong zonga thu chhuain lal FANU te chan chuak the piam chuan
aram za ve anei tur thule arang ka chak lal lukhum changin a FANU te zinga adu ber a thlan te tur thei tur thu te a chhuah boka han ngei to ma te lalram za ve nei thei ba ka lal FANU nei thei bok chuan tunge chu tiang chu du lawang ni ti chuan million le mi te ram chung zong zong atang chuan an local khoma ma se tu ma lal FANU te zong mu emo an chanchin emo tal hria an om lova miro puile hosa tak tak ram chung mun sang sang atang local te chu an hlo cham vek to a chuta captain le lieutenant te chu lal ina an local ve a ani po chuan an vani be sein lal FANU te zon an du ve boka nal pa chuan chu mi te chu rangka chak le silver te ve pe in van ne na hlanin akal tir ta chuta lal in pia khosa si pai pakhat anu nen chuwa in te takte cheng hi a local ve le a ani chuan mumang aneya amumanga chuan lal FANU te chu zon mu hi a lo tum ve a atuk zinga har nu po chuan amumang chu alla sherang maya amumang chanchin chu anu a hril taringot maya anu chuan engemo doi thillamin aman che ani nge yang chu imumang ngai che chu zanthum azonin imang le tur ani yang ani lo a engma omzia ani lo chuan engma omzia nei lo ti na ani mei ti in a hrila tlangwal chuan amumang pu ang che chu zan ni dang azonin a mule ta mei sia akal chuange chungai nen hreta ti chuan a in silfaya a sipai uniform chu ha in lal ina chauka chuan aluta chumini chu captain le lieutenant te chhuah tuk che ania lalpa chuan hole zokla a thang lal FANU te chu iban phak an ni lo katimayang chu baka an mani zong tu te thuam nan sum ka seng hnem to lu tuka voina hi chuan engma ka nei to lo hundanga local le meidonia alotia sipai chuan kakal don ani ro chuan voina hian kakal turani poisa ka du lova ka flask intur le ka ipa cho ei tur che kamamo e ma se ka ipa thun tur te chu sa le sahem min ka kenzo tok akhat ni in sa tha tak tak ani turaniang atia ni e chung zong chu amamo te ani chuan apek anga ani mei ti chuan chu sipai chu a chhuak ve ta ngala mel tam akal ma chuan captain le lieutenant te chu aba pha kalpel mei atum lai chuan captain chuan chu tlangwal uniform ha ka mu ve le chuan khoyangi kaldona alotia sipai chuan lal FANU te ka zon mu thei takin ti in zon mu tumin ka chuak ani hi ti in achanga captain chuan ke ni po kan nia lom chutia kan ti tumte ain anta ka chuan kan rolin local ve mai la ke ni hian kan zon mu thei lo chuan nang point ni mu ka ring bik love atia engemaw chen an kal ho nu chuan sipai chuan kal kong chu pensionin ram hnoi lam chu apan don ta captain chuan khoyangi kal dona kongpa ngai zo hi a thazo ka nia atia sipai chuan ani mai thei ma se hi ka kalna kong tur ani atia akal tumna lama chuan akal zela midang pahnih te chuan chutia akal tamai an hu chuan ani po anin hera an zui ve ta ti chuan rei tak chung chu an kala an kal thui tula phai rong omna hmun te phai ruam tak tak te an kal pel zela atopa chuan ram hnoi hmun chu alo eng deuh tawawa an chuak ta hlol meya lei sei deuh omna chu an thleng ta chu lei chu an zo angaya ma se chu lei chu savom hian ding chungin alo venga akenung pahnih ading chung chuan ron ei adu emoti mei tur hian aron pan tamaya captain chuan inge kan ti ta kang ati chui maya sipai chuan savom hian sa angaina an ti thina ati pa chuan asapai chu savom lama chuan a the pheya ti chuan an kalpel theita ma se lei an zo chhuak trep don trep te an zo chhuak don trep te chuan lei top lama chuan sakai hi an mule ta sakai bak nei hian mule ta sakai bak nei chuan ron lem zo vek adu emoti mei tur hian zau taka angin an lampan chung chuan a ha hum rum maya captain chuan in herila tlan le mai la a thain ka ring dama kan kalpel thei mai ka ring lo atia sipai chuan ke chu ti taka hlomani ka ring lo mi ten voxarep adu zia thun soi thina ka ipa hian voxarep chu ka nei lom atia sakai bak nei bula chuan a the pheya ani chuan lo e ngal mol mula chu ti lai chuan an kalpel thei ta ani
tlai lo ni chuan in lian le thatak mai omna hi an thleng hlol mai a pindan sang sang an han lu chuan an lu na piang chu a hmaih na lo ro pui tel tel zel mai a an kalna piang mai chu an ro puin an tle se chut mai a ma se chung te chuan an ril tram a hnem lo hle mai a captain le lieutenant an poisa pai te chu le chuakin eitur le na tur an zonga ma se tu ma an musi lo chu mai ni lovin changlep khat tak ngel po in chunga chuan an hulova ti chuan si pe chuan a ipa a chopai te chu a pe ve a ani chuan lo hnar tur khopin chapona po an nei to lo pek lu ipo an ngai lova chu tiang khopa chatui chu la ei ngai reng reng lo ang me hian an ei bor bor maya atu ka chuan captain chuan dam kho chuanan engemaw kap tur in chua angai ani atia chu in atanga ngaite chuan ram hnoi omin sazuk pui le savate atam em maya lieutenant chu inalo oma sipai ipa eitur lo ang mang chuan rong alo bola chuti lai chuan captain le sipai chuan an sapelte an kapna saboka an keng seng mang lo roka an valet le a kong kabulan vathlen chuan lieutenant omdan chu alo thalo hle maya kong ka po aron hong thei troka captain chuan engei chunga thlenga ti in azota lieutenant chuan an kalsan hnu loka chuan mi pakhat khabe hmul seido mai nei tiang hol chunga alo kal thule peni khatlek aron dil thote ashila ma se pek tuma a phor vele chhuata a thlau thote chhuat chuta chumi te chuan atiang chuan chartumin a han hol vel chema ma se a char thei boxi lova tia hril zelen lieutenant chuan chu putar chu ka khong e hle meya ti chuan pedi chu ka char sak tumin ka han ko na ma se ka kun vele chuan atiang chuan min hlap ta hnek meya a hnu de wa phei chuan karu chuk to zong hi anal tuka chet po ka chlei thei talo ani atia chu vele captain chuan nang hi zakhle turini hi lelber officer ni ve ema chu ti chung chuan putar ke bai in vok tir ship mai sia naktu ka ke hi na kalo omanga Thawnthu dang in redon lom atia atu ka chuan lieutenant le sipai te chu sapel turin an chuaka chuti lai chuan captain chuan in lo ngakin rongte lo bola ma se lieutenant aya atwarna sajok ani lo vek chuan an tordan an ang bel nge yang putar te lo kal le chuan peni aron dil ve a captain in a pek ve le chuan a thlawa a zon ngel po chuan a muzo si lova captain chu zon pui turin asom tangota captain chuan ngei to lem lo chuan zon hu sak tumin a kun tangala ma se chu tia a kun hian ve le putar chuan atiang hol lai chuan a hlap na sa tamaya captain tho atuma piang chuan putar chuan a hlap lir top zel mai si midang an lo ho lai chuan ani chu aom na ngai ranga chuan lo lamuin engma mu thei lovin engma a soi thei bok lova ani thumna chu sipain in anga ve ni ani ta captain le lieutenant te chu sakap turin an chuak don ta captain chuan lo in enkol tha turin a hrila chu ti lo chu putar kha alo kalanga aron ti hlum mayang che atia sipai chuan chu tiang khopa putar in ati thei chuan kanun tral chu a thei don moni le atia ti chuan an chua san vele chuan putar chu alo luta peni aron dil vele ta poisa kala nei ve ngai mi lova ma se a thei vele chu kape theyang che ma se kan chum angai don ani chuan thing tak tura I kalanga yang alo tia putar chuan ka theilo ti na changa se pai chuan I theilo chuan I zirangai don ani chu ti dan ka mu tir thwayang che local lamin hanzui te khulai thing dana ina khwan chukang le atia chuda chuan thingtum lian takhi a hnuk thla a chek kakta chumi kaka chuan akam kauna athunta putar hna chuan tuna chuan mula akak omna lai khangun takin enla I thing che kak dan I thiam thoi meng thing che kak dan che kak lai thiam thoi meng chuti lai ve atia chuti lai vek chuan threipui hman dan ka zirti ton chenia atia chu putar chu a fingwal fek big lova hril aniang chuan amu thla a thing tum chu a entarana sipai chuan chu putar khabe hmun sei tak chu thing ke khilaya a omani ti a hmu ve le chuan a thing e kak laya a kam na chu
a chu chuak thuta chu vele thingkak chu a in chip thuta chumi pa chuan putar khabi hmul chu atang ta chat maya chu vele sipai chuan putar chu hrei pui fonglam chuan a hlap hrat maya chuta a ngong tan bun tum chuan a hrei chu a han lek sanga nal FANU te omna a hril lo chuan aluru te po ati ke chet vek tur thu a hrila putar chuan kanun na zuaro ka hrilang che ina chaklama sawn lei chhun pawna oma chumi chhip chu laila phaitol hnim killi a to I hmuanga lunglian tak I hmu bokang chumi hnuaya chuan kothuk tak I hmuanga chuta chuan chuk thala khovel dang I hmu mayang chuta chuan lel FANU te po I hmuang ma se isha tur chu akong chu athuin athim hlea mi alle tuite I kalpel angai don ani atita sipain chung zong te hrian hu chuan putar chu a chua putar po chu arang the ang per na kalbo ta captain le lieutenant ten lo ho chuan sipai chu nungdama an ron hu chuan mak an ti hle maya an hne na chuan sipai chuan thil thandan zong te a hrila nel FANU te omna le azon hu dan tur te chu a hril vek boka captain le lieutenant te chu lel FANU te zong hu to ang mai hian an loma cho anei kham hnu chuan an ei tur te basket a pain freezen sei tak an mu thei ang chu en khai thla turin an keng boka leipong omna ram pan chuan an chuak ta chuta chuan putar lo soilok ange chuan leipong an lei tro nu chuan hnim kili nei le lungphek lian tak chu an laia chumi hnuaya chuan khwar khurum chu an huta engtianga thu nge ti te chu an han te vela an thrui ken te chu voi ni voi thum lai an zom seya ma se chu ti chung chuan atira among an hlatang tluk setin an la hlata ti chuan an thrui ken zong te chu an zom tel ta veka atopa chuan among chu an hol phata sha mani captain chuan chuk thla masak ber adua ma se hrui hi karon po che chuan rang takin min po chhole ngal don ya atia a chung chu athimin anuam lo hle maya ma se a shom zwal zel te ani lem lo chuan kal zel adua ma se le voi le khata a bengbel chu vur tu ang maya wathian aron buaka athidon taimoti khophian a hlau ta hle maya hrui chu a pot che ta vak maya lieutenant chu alu thlabele ta ma se captain ai chon hlau lo bik lova tuiliana kalpel laya apia a me alzoi me hu vele chuan a hlau lu tuk chu aron le chhole ta ngala ti chuan sipai chu bucketa thuin a in khai thlabele ta tuile me te chu akal pel zela atop a among azuk thleng ta athim em wang chuan ama kut ngei po a mut thei lova a basket chel chu a thlangam lova dom rang chung chuan a kwal maya chuti chung chuan adap kwal vel na samaya atopa chuan hlatak maya hian khwa ronwar tir ang deuh hian eng chang hi hmuwa chulam pan chuan akal ta thuipo akal ma chuan avel chu alo eng tana a hnu rei vak lowa chuan avel chu ferry te khopui ni om ang takhian ni chuan a chhun eng tarui maya a hma sabera ranrol omna hi a thlenga chung ranrol te chu an thau that hlom em wang chuan an bun te chu amom te hlu maya chung ranrol te akal pe hnu chuan lal in nal tak mai omna chu a thleng ta hlol maya chu lal ina chuan alu ta pindan dam taka te chuan alu zela ma se tu ma hmu nei lova atopa chuan lakai ri lo re hi a hreta chu pindana valu chuan lel FANU paberin darsen la alo kai del lai chu ava hmuwa chu pindan chung te reng chu darsen no tlet vek asiamania chu lel FANU chuan oile heta hian Christian mi hi engtin ni local thei van khian veng che ro se enge idua alo ti ta hluaya sipai chuan chan chua cha tlanga tanga hroi chua che kadu ani atia lel FANU chuan kange na che heta hian omsu troll hi alo ho ni vai chuan I top na ni ngal mayang lupa thuma ne ania atia sipai chuan lupali po ni ma se apoi ka tilo heta kom to a kom reng bokang atia lel FANU chuan chuti takai lulul don si chuan ka tran pui thei dan tur che aumem ti kan ngi tuange atia ti chuan thil chuan so na belian pui hol lian taka om hnuaya chuan a om tir ta chuti lai chuan ani chuan troll lo ho vele amuthil thlengin alu te chu alo chul sak don ani chuan pona ka chhuwa huna
arpuite ka ko huna rang takin ni ron tlan don ya ma se masain do kana ngun tham hi ivai virvel theyam ti han en chin phot teng atia ma se si pe chuan a theilo ari em awang chuan ti che taknian po theilo ani ti chuan kongkhar phera seki in khaya bi chakna tui chu a ina ngun nam chu ati che theita toka chuta chakna chu a in le a ngun nam chu akeng theita a to pa chuan chakna tui chu a in khola ngun nam chu ol sam em hian avai vir theita chuta trol chu lo hota akepen te chu anat em awang chuan lal in te chu a ngim thei hiala ehe christian thisenrim ka hretlat mai aron tia nelfanu chuan ni ni chin mai khan reven aron thloka anoya amuya mishing ru aron puwa me khuchwa aron thlaka ka pai choka ka phiat fai ngal na arim ala chamani hi atia trol chuan animo atia nelfanu chuan lokalla ron muzal te che ilu te kha kalo hi asakang che ilo harle huna chuan irim hriat chu alo re to dei ang atia trol po chuan ol samte na ti anga omin amuzala relo te chuan mu hilin ana ngal bor maya nelfanu chuan amu hil ta ti a hriat vele chuan stool le lukham te la in alu hnuai chuan da arpui te ko turin chuak ta sipen arpui ko thom a hriat vele chuan alo chuaka ngun nam chu lain trol lu pathum te chu avoi khat sana asat bung ta vek maya nelfanu chu lom em maya chuta sipe chu a unau tu te hne na ashwaya anni po achan chu ave theinan amma sabera lal in tual chu an kalpel phota chuta pindan tam tak an kalpel le hnu chuan kongkhar pui lian zet mai omna hi an thlengta nelfanu chuan heile heta hian ilut turani heta hian nelfanu chu ome atia kongkhar a hon chuan hol zau taka hian lu hlol maya chulai hmun chu silver hlang ania chuta chuan nelfanu pahni na hian silver la hi alo kai dal dala oile heta hian angi duwa tin alo zot ngala sipei chuan trol la batang hian chan chua che ka duani avatia nelfanu chuan kange na che heta hian am su aron mu che ani chu aron mu che ni chuan a mu rol chen a zo hau lowang che atia sipei chuan chu ti ni chuan a zia lo ngotang om zia chu angun nam kala ma sa jok ani lo chuan atia nelfanu chuan chu te om don ani chuan thil chuan so na bel lian hoya wak lutla ma se arpuite ka ko vele rang takin iron tlan donia atia amma sain trol pangun nam chu vilikwal vel theilo en phot angaya chua chungun nam chu dokana hian oma amma mi ai khana lian jok deya arit jok te boka sipei chuan a khoi che thei troka chuta chakna tui chu voi thuma lema a choi kang theita voi thuma in le hnu chuan atan waina angmai zang ti in abai vir kwal vel theita ni chum hnu lok chuan thomna takle la omzet ri hi an theta chuta trol lu paruk me hi alo lu hlol maya ana chu an len kwal vela christian rule thisenrim ka in chunga hian ka hriania atia nelfanu chuan ni han ngei to ve mate reven hi lo thloka mishingmal puiru ron puin me khuchwana tang hian ron thlak tha ka pai chuaka ma se reven chuan aron pulut le a harsa takin ka hnot bo thei rama man mo takin ka phet fai ngala ma se arim chu alana mani hi atia trol chuan ani lovang rim hi ka hre thei te nia atia ma se a hnel boy vel pe talova a chan po a chau to wang ania lelfanu mal chunga chuan a lu te chu ngata lelfanu chuan alo hi sakloma amu hi la a hnak ta bora chuta art te chu akova chu vele sipe chu lo chuakin ngun nam chu la trol lu porok te chu zik hlung kwang ti chum anga ol samin atan ta vek maya nelfanu chu a uzok hlimna ain a hlimna chu ane bik lo ingei to thiam thawang chu azai na lambe lama se chu tianga an hlimna kara chuan an unaw ni Naupang ber chu an threnga sipainen chuan an chua khowa tual zau takan kalpel hnu chuan pindan amaka tamma lutin an kal zela atopa chuan tlangwal chu rangka chaka siam hol ro pui takmaya hian lelfanu Naupang ber lo omna chuan alut ta hlal maya ani chuan rangka chakla hi lo kai dala chu pindan chu chhuat atanga in chung thleng chuan rangka chak vek nin
a en wang chuan mit atina thei hiala chuta lel fanu chuan van khian kele nang hi min veng te se kalro ani lo chuan trolling kan pahnih hian min that mayang atia sipel chuan pakhat chawai chuan pahnih hi a thazok ang ti in a lo changa lel fanu chu tap na samaya ma se sipel chu aum lui tlat mai sia tingin om heklo sipel chuan ti dan turangai to mai angai ta do kana trol ngun nam chu han en chin vela tuma ma se a khoi che thei trok mai si a ma mi pahnih te ai khan na sa takina lian in a rit zok boka chuta hola seki in khai tang chuan lem thum an lem popa ma se ngun nam chu a let thei trok chowa voi thum a lem le chuan a keng kang thei ta voi thum dang a han in le chuan chu ngun nam chu ar hmun sang takang mai hian a vai vel thei ta ti chuan lel fanu chuan sipei chu a u te ti ang chuan om turin ativeta trola muthil vele a arte a kowanga ani chu man mo taka che in trol chu aron that turania voile khata thom rap thak tak me hi aron rita dur maya bangle in chung te chu an chim tai mo ti mei tur hian a hing dur maya chuta ina alo lu pa chuan a hnar pakwa te chu an len kol vela kaina hian Christian rule thisen rim te ka hriania atia nelfanu chani kamu ang chu I hmu velo ani tun mai khan reven hi ro thloka mi khu chua tang khen mishing ro ron thaka ka pai chuaka aron le thina chutiaran ti zel bang chuan ka phum ta deya hunte phiatin ka ti 5 yaw na arim alo lom poniang atia trol chuan ni karim chena hi thasin atia nelfanu chuan lokalla kamal chung hi ron khamla ilu te kha kalo chul sak leng che ilo har le hona chuan ni rim hriat chu alo re vek to nge yang atia trol chuan a se ang chuan atia reilo te chuan a thei anga ring hian a hnar ta bur maya chu vela lel fanu chuan alu te nga chana tan stool te le lukham te la alu te anga vek nu chuan a arte ko turin a chuak ta chu vela si pai chu lokalin trol lu pariat chu avoi khat sa na asat bung veka pa se angun ham ken chu a sei tok lo alo sei tok lo wang chuan lu pakwa na chu asat phak ve lova chuta le lu pakwa na chu lo hara a tre ta roya Christian lum ka shiaran tia sipei chuan di hei ama po atia trol ran tho chwa man ma chuan angun ham ken chu avai le vaka alu dang lumna chuan alu pakwa na po alum ve ta tuna channel fanu pathum te chuan troll te lu an hi sak angai don to silova an lom ja chu ingei to thiam to mayang chu an mani ron chan chuak tu hna chuan lom thu sei sen lo nein seidan tur po an thelo zok hian ani nalfanu Naupang ber chuan arang ka chak zung bun chu phoin sipei sama chuan a sui beta ti chuan silver le ka chak te chu an thei to ka tam la in lampan turin an chuak ta an thui thlun chu an pot chet vele chuan captain le lieutenant te chuan nalfanu te chu an lo khai chuak ta chu vele sipei chuan nalfanu te khai chho an ni ma ain khai chho tir ma sa phot lo kha ain ti hle maya a chan po akal pui te kha amirin zong an ni lova chuwang chuan engtine mo fi ma sak phot tha in a hreta ti chuan basket a chuan rangka chak tlang lian tak aya ada atol somta chu basket chu achan vevel an khai chho to ang tia chuan hrui chu an tana a basket chu puk monga chuan aron tladar chhuai maya ake themte chu abeng bul maya chuan aron pera tuna chuan kan da bo theita antia nalfanu te chu vawin anni chu troll laka an mani chan chuak tu te anni tia an soilo chuan an nun nain atwarang antia an soyanga remti tur chuan an vawin an norluya chutianga vo an hanni chu harsa an ti hle maya abik takin lalfanu Naupang ber phei chuan sheom atile zwala ma se nun hi a hlusia chu ba ka anjinga chuan chumi te pahni chu an chak ber box si ani captain le lieutenant ten lalfanu an throi ho chuan lal ina hlimna ana sabzia chu isha thiam yang chu lalpa chu a hlim wang chuan ake englam zokin nge adinang ti po a hrelowa a chuar atang chuan wine ni thattur te la chuakin captain le lieutenant te chu alo loma ama in choi moi an lo la ni ngai lo po ani mai thei ma se tuna chuan a zong a choi moi na an donga
rin hel tur omlo khopuya te chuan ar paswal huai ang mai hian an kalvela lalpa ber chu an pa ani mai to don sia chu lova an nupui tur chu lal fanu pathumte jinga tang chuan an thlang thei don boka lal ramza ve an nei don le ngal an pahnih chuan lal fanu Naupang ter chu nupui tan an du ve ve a ma se eng ang poin ngenin thlem ve ma sela lal fanu chuan an thusoi te chu angai thlak sak du reng lova ti chuan lal pa hena chuan lal fanu Naupang ber chu mi som pahnih ten veng se ti in an ngen tangot maya tlanga a om atang khan a hlim lo em awang chuan engemaw a thlak takin a ti mai ang ti an hlaw ani lalpa ngai po chuan a fanu chu uluk taka veng turin le a kalna piang a zui turin mi ada ta a ti chuan lal fanu upazok te pahnih in ne na turatan chuan an in buat sei ta a la thleng ngai lo le la hriat ngai lo khopa ro puelom an tuma wang chuan roi thena tur chuan an in buat sei mup mup maya an chhuma an chuanga an ura an talmol mol mai boka chuti lai ve thung chuan sipai pa chu khovel danga chuan atei kwala mihring emaw kho eng emaw a hmungai to lo turte angai to in hria thiam har sa ati nge mai engemaw chu ati angai ni ti in chunga pindan tina te chuan lutin almira zong te podo zong te hongin a haya chhuar zong te enin thil tha tak te amu boka atopa chuan dokan pakhat podo omna hi a hmuta hong tur chuan a chabi bor hmu ang te chu an hola ma se ain min thei si lo chuta khumbula almira lian vak lowa chuan hamrik tui ek to hi a hmuwa a hamrik thengem le tin aka chuan handa a han hamri chi ang tia chuan hmun tina tang hian thil ri hlup te ri so te chutiang ri sung nen hmun tina tang chuan sawan lo thoka an tam em wang chuan an lo omna hmun te chu a thim khup maya voin chu kan master hian engia duwa ti in an ron zota sipai chuan an master lo di chuan tia angai toin chulai atanga khovela chhuat chodan an thil theilo chu azota chu zo na chana chu tu mai nan thilova ma se kadnu hi alo la thleng ve lova ani chuan apui theilo chu chuan tu mai nan theilowang an tia ti chuan an ham rile a relo te chuan engemaw thla inzap ni om tak hlata ka tanga ron ri hlup hi a hrita a alo ngai zela a ron thona salu tuk chu bu pol clean alen ang mai hian in kara te tualaya te chuan a chem kol na samaya palh chu lodom man lo pheise chuan a chem bo te ngeyang mulian em mai ingei tu ai po lian em turang hi alo thoka sipai ma chuan a ron tumta sipai chuan i local dan chu thom i vanei na save alo tia mu chuan hamri kha i ham sia kalo kaladi hi atia ti chuan sipai chuan omna khovel danga kaldan a hriat lo alo zota mu chuan i thlok thei ani lo chuan i chok thei lowang ma se bong pa som katan i talani chuan pot takin chok ei thenga ka tanpui theng che chemte neem atia sipai chuan nei lo ma se ngun nam ka nei atia mu chuan bong pa som pahni alem zo hnu chuan sipai chu kalkong ei tur pakhat tal le turin atia karon ang deuh chep piangin rang takin sasang kaka iron thun vat zel tur niang ani lo chuan khovela ka thlo chhuwa pui zo lawang che atia sipai chuan a hrilang chuan bong dang atalya iplian tak pahnia thunin sawangonga chuan abata ani chu ahmul kara thua sawa chuan a thla zapa boruaka chuan thli ang mai nan thlok chhota sipai tan chuan indom nge po a har se jok hle maya chuwang chuan sawaka a satlang vomlu ngai thin po chu har sati tak chungin a vomlu thei ram zela a topa chuan khua alo thim don ta mu pui po chu a chaw tak zet to a thlazap tan po a boi tan dewa ma se sipai chu lo in ringin sasang lian tak lo om chun chu mu pui ka chuan a vomlu le a mu pui chuan chakna nei benin a thlok le hluaya khovela chuan a thlok thleng thei ta chuta farkung lera chuan thuin an han chol te a chuta chakmang khengin a thlok le ta kol phe ang mai chakin a thlok boka tuipui le khomwal atang chuan kol phe angin alanga lal in bulan then chuan sipai chu a chuka
mupui chu a thlok khaw le ta ma se akan ma chuan sipai hnena chuan mamo na te anani ni chuan hamrik chu ham se alolan ngai mai tur thu a hrilani chuti lai chuan lal ina chuan engkim pe felania captain le lieutenant te po an lal fanu upazok te pahni nena in nei tura an kal alo hunta lal fanu te po chu an Naupang per ai chuan an hlimbik lo anin nei ni tur chu a hnai tel tela ani chu a hnai po le an lungai na chu a zual maya a topa phe chuan lalpa chuan an dan chu mak atireu maya chan chuani ni in tuna pasal an nei don ta ma se an helen chuan an lungai hmel hle mai sia a chan a zot taringot maya ani chuan engtina motala an chan angai sia ti chuan lal fan upaber chuan Blue Mountain a checker an khel thin ang chu an nei phot lo chuan an hlim thei don lo tho a hrilta ha a hrilta chutianga an hril chuan lalpa chuan an checker du ang chu nei a har ring lem lova ti chuan alal ram chunga rang ka chak cher thiam zong zong te hnena chuan lal fanu te tan checker siam turin thu a chhuata chuta chung rang ka chak cher thiam zong zong te chuan an siam ve veka ma se a an siam thiam lo veka an zawai chuan lal ina an thil siam te hmu tir turin an kal vek to ma se chutiang cher thiam jinga chuan pakhat che lakal ve lo hi oma ani chuan kum tam tak chung chuan na a hmu ngai to lo wangin na ang chu thavak lo po ni se chungte chu thokin alain chom ram zela chu pa hne chuan sipai chu avakala a hne na tanga inzira du thu vasila chu putar chu lom hle maya a chan po ni engmaza chu a hnuaya zertir tur tu ma hungai to lova chu wang chuan a thingrema flask ada chu ron phor chuakin sipai nen chuan an indun ta rei po alani lo chu pa chu arai arui ta viau maya chu rem changa mangin sipai chuan chu pa chu lal ina vakala lal fanu te tana checker asiam saktur thu vashil turin atita chu pa chuan siam hal mai po chu a hrelova a hun lai tak chuan thil thaber berte alo siam ve to thina lalpa in pona mi pakhat lokala checker siama du thu aron soiti a hriat vele rang takin pona chuan alo chuak ngala chu pa hnena chuan ka fanu te duang checker isiam theiti hi adikem avatia chu rangka chak cher tu chuan ni dota ni hleinem alo ti vata lalpa chuan a that chu hi isiam tu rangka chak ome ma se isiam hlotlin lo chuan inu nei na tuarang ka hnena lokalin isiam thei thu iran soi boka siam zo nan ni thum chung hun ka peng che atia atuk jinga rangka chak cher tu aron har chuan arui are to boxia ati tura chuan achiangam em to boxi lova atap na sa tamaya sipai pa po chu arui laya alo fi porvel wang chuan a hau shak mai boka rangka chak cher thiam ber point an cher thei to lo laya anin a thei bik chu arin om lo bok nen anun na chu chan don thova ain thia ta wang chuan a siam tur chu siam ngal vat mai chu adu ta sipai chuan chu tiang wango chuan lo lungai du su rangka chak chumin pela a huna checker te chu ka siam zo mayang ma se kat na thona tur pindan ka nei anga yang atia hunte chu akal zela sipai chuan engma tilovin a omvel mai meya a hna a tho tan mai silo wang chuan a phun to meya sipai chuan lo lungai lu tuk du su huna latama lom ka thutiama ilung oi silo chuan nangma ngein isiam theyang atia atu ka po chu tiang bok chuan thila thleng le a sipai pindana tang chuan thil no ri emo churi emo po a hrebok silo anunna chan ani thei po abei sei thei to lo ni ma se jana lo ni vele chuan sipai chuan atuk ver chu a honga a hamrik chu a ham ta chu vele mu chu lo thlokin engia du ron zot ta sipai chuan lal fanu ten Blue Mountain a rangka chak checker an nei te kha ka du ani ma se engemo engmasak iduin karinga kan pia bu pol dana mun a son sabeng tung pa pahni ruang ome chu e phut la thang atia mupui chuan hun khoral lovina ti tur chu atinghala jingi chu ma chuan checker ten chuan alo let le a sipai chuan akhum hnoya aro luta amu hilta atuk jing ma taka chuan rangka chak cher tu chuan akongka chu rangki ka sipai chuan engi du le ta chhunna mala iphili boya min akhuma tal thamwan taka amu theisi lo chuan tunge hnuaya hian zira na thok theyang atia
rang ka chak chep tu chuan pindana chuan dil boy koi masalo chuan a lut pat maya chumi hnuwa thil thleng tur chu shanghal meng chu a room thomte chu a re tanghala ma se chu pa aya lom jok chu lal FANU te chu an nia lal ina checkal tekinga avakal chuan an lo lom em rolin alon ber me chu lal FANU Naupang ber chu ania nangma siam nge ni an tin an chota chu pa chuan ni love dik takin soitaila keima siam an ni lova ka hnuai thok kami chhor siam te ani atia lal FANU chuan in hnuai thok chu mu ka du atia ani na taka chuan an unau thum chuan mu an du feka anunna angai poimo ni chuan a local nge turani sipai chuan atuama lauka nei love ka thom nu che tak tak te hi an lo himpui thei chuan ka kalanga ani mai lom atia lal FANU Naupang ber chuan a lo shangala sipai te chu nam kiangin atlan pheya akut apengala chibaile ka chunga ithil tia wang khan lom thu ka hrila che hemi hi lom tlanga kan omlaya trol te laka min ron chan chuak tu chu ani hi ni ka neyang ati pa chuan alukhum chu a phoka asam a zongpun sui be chu midang te hmu turin a han tilanga rilote chuan captain le lieutenant te diklone te chu highland na lo ni ta an swai man chu hmuin anunna chuan tuarta chu an ro puina top ta ani tanghal boka ma sela sipai chuan rang ka chak lukhum chu changin lelram za ve chu adonga lal FANU Naupang ber chu nupuya anei ta boka anin ne na lom na roi chu thein an ina ni tam tak roi an thea hlim takin anom ta ni top ta